Intermediate zirlai zawng zawng te thihna hneh a tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Le hei vawiin kan Sunday School a kan zir tur hi zirlai sawm pakuana midangah buai suh tih kha a ni a. Le zirlai thupui pawimawh tak mai kan nuna kan zawm nghal theih a ni a. Tah hian Pathian thu kan innghahna Bible chhiar tur hi kan sawi ang a. Chanchin tha Zohana ziak bung 21 chang 70 atanga chang 22 leh Philippi bung khat chang 15 atanga chang 18 hi a ni a. A thui deuh hlek avang hian kei chuan ka rawn chhiar chhuah lo vang a, amaherawhchu In Bible te theuh kha in lo keng anga tikhan in lo en dawn nia. A remchan dana zirin thu thenkhat hi chu kan rawn sawi chhuak anga. Le, mihring nunah hian a bik takin naupang lam leh tleirawl te zingah hian kan thian te, kan rualpui te rilru suk thlek hian kan nun hi a kaihruai nasa em em a. Chu chuanin a tha zawng te, a chhe zawng te khan nghawng a nei thin a nih chu. Chuan hetih lai hian tleirawl te rilruah hian rual pawl lo bik, a chhing bik min ti ang tih hlauhna te maw, a tunlai lo bik, mawl bik min ti ang tih te kha kan hlau thin a ni tiraw u. Chutiang taka thalai te nun kuai hera khalh kaltu kum rualpui te nun phung leh suk thlek a kha sap tawng chuan peer group pressure an ti a. Hei mihring te hi social animal tih kan ni a, a bik takin Mizo te hi han en ta ila, communitarian society a inthenawm khawven thiam em em mai, inlen pawh let let leh thil ti ho thin hnam kan ni a. Hemi a nih vang hian hemi peer pressure kan tih ang chi hi Mizo te zingah chuan a awlsam bik hian a rinawm a nih chu. Maw? Kha kha kan kum rualpuite nunphung inlak chhawnna khami ah kha i eng angin nge keimahni ah hian a tha zawngin nge min nghawng a, a chhe zawngin min nghawng tih ang kha i mahni theuh kha inzawt ta ila. Tin hei thian za ho inkawmna te pawh mipa tleirawl ang chi ho bikah phei chuan Pa lo bik min ti ang, dawih min ti ang tih hlauhna te kha a awm thin a, i zuk leh hmuam ruih theih thil thleng hian kha khan kan duh ngai loh leh tha kan tih loh ang chi pawh kha min tih tir thin a ni. Maw kha vang khanin i Pathian hi kan en tlat a, thlir tur dika kha kan thlir a pawimawh a, i Pathian chuanin a mite kha nun bul bal neia mi nghet ni tur khan a ruat a ni. Le Ah, kan zir turah lut tan ila, a hmasa berah chuan midang nuna buai tur kan ni lo ve, tih a ni a. Galili dil kamah khan Lal Isua Krista kha thihna hneha a thawh leh hnu khan Petera kha zawhna ril pawimawh em em kha a zawt mawlh mawlh a ni. Tah chuan min hmangaih em? tiin. Tichuan ama hming avanga martarna a la hmachhawn tur te kha Petera kha Lal Isua khan a hrilh a ni. Zirtir huaisen Petera kha a chunga thil thleng tur Lal Isua'n martarna a la hmachhawn dawn a ni tih a hrilh khan i he lo khan a pawm tawp a, a inpekna kha a ropui tak zet a ni tiraw u? Keini kan ngam ve angem le Lal Isua tana martar hi? Tah khan nimahsela chutih lai vek chuan Petera kha Lal Isua'n a martar dawn a ni tih a hrilh a, a ngaihtuah lai khan zirtir Zohana kha a va hmu a. Tah chuan Zohana hma lam hun kha hriat kha a chak ta tlat a, Lal Isua kha an zawt let ve a nih chu. Petera kha a buai lohna tur Zohana chungchangah khan a buai a ni tih kan hmu a. Eng rilru pu khan nge a zawh ang le ti rawh u. Unau pa a nih avanga a va zawt te pawh kha a ni maithei a, a chanchin a ngaihsak a, a ngaihven avang te pawh a tih thei ang a. A dang leh ah chuan Petera amah a martar dawn laia Zohana ih zuah a a lo awm bik tur ang te kha a ngaihtuahin tisa tak pawh khan Petera khanin ih a va itsik te pawh kha a ni thei ang. Tah chuan Lal Isua khan kha kha a han hmuh khan zawhna a zawt let ta khauh mai a, Ka lo kal leh thleng a awm rengah phei duh ila, chu chu enga i hman tur nge ni? Nangin mi zui mai rawh tiin i Chanchin Tha Zohana ziak bung 21 chang 22 ah khan kan hmu a. A awmzia chu Isua khan midang nunah buai suh Peter, i tih tur chu rinawm taka min zui hi a ni ti khan I Lal Isua khan a chhang a ni. Kha tho ka Pathianin Lal Isua'n keini min kohna pawh hi a ni a, midang nuna buai lovin maw Amah rinawm taka zui mai tur khan min duh a. Tah chuan a mimalin min ko va, midangte a hunna hmunah khanin min hunna kha a ni ve kher lo mai thei a. Amaherawh chu mimal tinte hi Lal Isua tan kan hlu a, a laka rinawm kha kan mawhphurhna a ni tih kha i kan hre thar leh dawn nia. Leh a dawt lehah chuan midangte nun leh tih dan hi chhuan lam a tling lo tih a ni. Tunlaiin kan ram leh khawtlang mai ni lo, hei khawvel pumpui hi han thlir ila, thalaite a mimir tin mai hi inthlah dahna hri hianin min man mek a ni. Thalaite phei chu kan rual u leh kan pi leh pu te phei chuanin chhuan beng tla lo ho leh tihmawh min tih hial awm kan ni a. Tah chuan kan nun a pawn lawi a, ih kan thaw veng a, tin kan ngaih a sam a ni. Chuan kan pawlawh tawlh tawlh mai a, kan rualpui thalai nawlpui te nun atanga kan inteh dawn phei chuan sual palzama inthlah dah ve mai kha thil awl tak tur a ni a, ih awm lo ang pawh khan a lang lo a ni. A chhan chu a mimirin a ih kan pawlawh tlat tawh avang khanin Ih sual palzamna kha a awm hma em em a nih chu. Entirna pakhat han pe ta ila, hei college zirlai te hi an exam hian ih multiple choice question hi chhan tur a awm thin a nih chu. Khatiang chhan a lo hun khan han inrawn a, han inzawh leh tan ho te kha a thiang ta maw ni tih mai tur khawp hian ih An pawisa tawh lo thin a, khatiang khan an inzawt luai luai a, a chhanna tawi te te a nih avang te pawh kha a niang a, amaherawh chu kha kha thil dik a ni lo a ni maw? Khawvel hi sual lamah her mekin lang mahsela keini ringtu te erawh hi chu nghet taka dinga felna leh thu dik kha dinchhuahpui turin i Pathianin min ko tlat a. Timothea thawn hnihna bungli changa khan engtin nge kan hmuh kha? Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh, tiin Pathianin min hrilh a ni. Thil hi a titu a tam avang hian thil dik loha kha a dik phah chuang lo. A titu tam leh tam loh kha a dik leh dik loh tehna kha a ni lo a. Thil dik lo erawh chu a ngai reng a ni. Maw Pathian min hmuh a sual chu sual tho a ni. Hniak tam lama kha kan va zui ringawt thei lo. Israel fate khanin an thlahtute puhmawh kha an rawn ching a, tah chuan engtin nge an sawi kha? Thufing tawi pakhat, Pa ten grape thur an ei a, an fate ha a chim e ti khan mawhchhiat tur kha an zawng a nih chu. Mahse la kha ka Pathian hian a duh lo reng reng. Mahni in sawifiahna tur atana midang kan sual thupna tura midang puh mawh emaw, mawhchhiat emaw kha Pathianin a phal lo a nih chu. Chhuan lam a tling lo tih kha Pathianin Zawlnei Ezekiel-a hmang khan a rawn puang chhuak a ni. Tah chuan hei kan ram kalphung fel tawk lo te, thalai te pawh thil system dik lo ang chi reng rengah pawh hian keini ringtu te chuanin sualna lo sang zel leh Sual lam kawnga inthlah dah nan khan khang kha chhuan lamah khan kan hmang thiang lo a nih chu. Amaherawh chu chutih lai chuan Pathian duh zawng hi kan um ang a, Lalpa tan kan inserh thianghlim zawk tur a ni tih kha kan hriat reng a pawimawh. Leh a tawp berah chuan ringtu nuna tehfung dik ber chu Isua a ni. Ringtu nuna tehfung dik ber chu Isua a ni. Kan tunlai khawvelah hian thil thleng thei lo pawh hi awm tawh lo a, thleng awm lo pawh hi awm lo a, ih thil mak pui pui leh rapthlak pui pui te hi a lo thleng a. Mahsela ngaiah kan neih tawh a ni ti rawh u. A chang hi chuanin kan ngaihtuahna te hi a chawlawl deuh tawh em aw tih te pawh hi a ngaihtuah thei a. Ih thil rapthlak pui pui leh thu thinthawng tak tak ina min den te pawh hian tin keimahni ngei pawh hi han inzawt ta ila ah naktukah hian enge ka tawn dawn ka chungah enge thleng ang eng dinhmunah nge i din a enge i hmachhawn dawn tih kha ih sawi lawk thei tumah kan awm lo a ni tah chuan ih eng pawh lo thleng sela Maw, eng pawh tawk ila, engtin nge ka hmachhawn ang tih kha ih mahni kan inzawh fo kha a pawimawh a. Chutiang hunah chuan tunge kan thlir tur, tunge kan en tur a chu Lal Isua Krista chauh a ni. Sap hla phuah thiam pakhatina a sawi chu Isuan engtin nge a tih ang tih hi a ni a. Isuan engtin nge a tih ang a pawimawh hle mai ti rawh u. He thil hi Lali chuan a ti angem? A sawi angem? Hemi hmunah hian a kal angem? Kha kha kan inzawh a ngai a. Lal Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam kha en tur dik taka chu kan en a, kan thlir reng khan i min kohna zawnah chuan rinawm taka thawk mai tur kha kan ni tih kha i kan hriat fo pawimawh a. Tirhkoh Paula pawh khanin a hun laia thlahdah taka Pathian rawngbawltute avanga a han lungngaih dawn chang pawh khan i He thu, A ni, ka lawm zel ang, tih kha amah pawt kaltu leh hma lam pan tir tlat thintu kha a ni tih kha kan hre thar leh dawn nia. Le, kha kha kan zirlai tlangpui chu nia, han sawi nawn thuak thuak ta ila, hmasa bera kan hriat tur chu midang nuna buai tur kan ni lo ve, pawimawh hle mai. Ih, mahni inchin fel a pawimawh a, midang nun va thlir a, ah midangin engtin nge an tih tih a mi nuna va buai kha a ngai lo kha kha kan hre reng dawn nia. Chuan a pahnihna ah chuan midangte nun leh tih dan hi chhuan lam a tling lo. Midangte nun dan leh tih dan hi chhuan lam a tling lo. Mi tih dan Mi tih dan anga sual lam kawng te kan va awn ringawt te kha i Pathian thu chuan min phal sak lo a. Pathianin min kohna pawh a inang lo a, min dahna hmun a inang lo. Maw kan awmna hmun theuhah khan rinawm taka amah kan zui kha kan tih tur a nih chu. Leh pathumnaah khan ringtu nuna tehfung dik ber chu Isua a ni. A tehfungah Isua kan hman chhung zawng chuan kan hman chhung chuan kan nunah hian kan kal sual thei dawn lo a ni. Mahni inthiam channa tura midang kan pawh hmuh lo a, Lal Isua Krista zawka kha a ti a ngem a niin a nin a pawm a ngem tih kha ih kan inzawhna zel tur a ni zawk a ni. Le tah hian Zawhna leh chhanna hun kan hmang lawk ang a, zawhna pakhatna hi ih peer group pressure an tih hi eng nge ni? A chhanna ah chuan thalai te nun kuai her a khalh kaltu kum rualpui te nunphung leh suk thlek khami a kha peer group pressure chu a ni a. Tin zawhna pahnihna ah chuan ringtu nuna tehfung dik ber eng nge ni? A chhanna ah chuan kan sawi kha Isua a ni. Aw, chuan vawiina kan thuvawn hi Mika bung ruk chang riat a ni a. In Bible kha lo keu theuh ro le. Mika bung ruk chang riat. Aw mihring, tha chu a entir tawh che a ni. Lalpan a phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? Khati zawng kha vawiin atana kan thu zir tur chu a ni a, Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se.